Salvation Church Thalai Pawl Diakkawn Kolasib chuan an din cham kum somna pualin Diakkawn Fiel bulah tihfai hnatlang an neih. Lok Sabha Inthlanpui thawh khatnaa Kolasib District chhungah 5th Kolasib le 6th Assembly chhungah Inthlan neih dan thlirletna District Election Officer Pu John LT Sanga Vawiin Pvt.Ltd Vawiin khan an neih. Vawiin chhun khan Kawnpui Dai Bualpui Tuikhawhthla bulah lumin tlan lai a delh. Thirtote chebe ule silramngha ki kania Chanchin Thar ngai thlak chhun zomang. Salvation Church Thalai Pawl Diakkawn Kolasib te chuan an din chamkum somna pualin Diakkawn Fiel bulah tihfai hnatlang an neih. Salvation Church Thalai Pawl te chuan Vawiin khan kum som an tlin na champha pualin Kolasib Diakkawn Fiel le tihfai hnatlang an neih a hnatlang hian mi thahnem tak an thok chhuak ani. Lok Sabha Inthlanpui sangni somni pali thawh khatnaa Kolasib District chhungah 5th Kolasib le 6th Assembly chhungah Inthlan neih dan thlirletna District Election Officer Pu John LT Sanga Hovin Pvt.Ltd Vawiin khan an neih. Lok Sabha Inthlanpui sangni somni pali thawh khatnaa Kolasib District chhungah 5th Kolasib le 6th Assembly segmenta polling station somriat pakwa te tlawng takin vote thlak na kalpui ani a vote za zela somnga pasari point pakhat pasari atla a polling party sang te hian ni zang khan tlawng takin Kolasib thleng le in EVM te chupin dan om khaw a ven himna hnuaia da ngal vek ani. District Election Officer Pu John LT Sanga Vawiin Pvt.Ltd Vawiin khan scrutiny nei ani a he huna hian District Election Officer chuan scrutiny hi CI na ngai poimo MMT soin Inthlan nei zota ka khan polling station sang le thildanga party sang ten lung oilo na le soitur an nei le nei lo party aiawh te zotin tlawng tak le ralmuang taka Inthlan na filfai nei ani cholo momanti thu soin election nei zota ka thil kalpui dan sang te an soi hawa MLA election aya MP election na vote tlak that lo chungchang te po soin election official ten thei top an chwa chungin mipui ten MP Inthlan an ngai poimo theinan hei aya na sa zoka malak theidan se ti te soilan ani bo he huna hian District Election Officer additional DC Kolasib le political party sang MNF ZPM Congress le PCIO te an telani. Vawiin chhun khan Kawnpui Dai Bualpui Tuikhawhthla bulah lumin tlan lai a delh. Kan palain thu adon danin bike chuang mi pahnih te chu kong chak lunglum hian a delh fuwa an ngal ru atlia ve ba ka hliam dang an nei bok nia thudon ani an pahnih hian mitlawm ngai ten Kolasib Civil Hospital an panpui ngal ani. Aiawh khapui tuilakna tlonglui fintu korbol thenfai bepui chu save the riparian Pawl chuan Vawiin khan an neih a Vawiin khan hnatlang pui kauni in an thawh chhuah hi ni somhnih na tur ani a mi thahnem ngai engemaw zat hnatlang hian an kal ani. Save the riparian hian an hnathawh hi ni somhnih chung aw tura ruah man ni ma se bolhlo alo tam em awangin an du anga chakin an thianfai theilowa an hotu te soidanin naktu khian sakisi lui lama kuthlak kharna hnatlang pui kau ani ti in sha thei china zo track MZP, BVP Racing Team, ZMC, Depurification, Model Veng le mi thahnem ngai engemaw zat ten an hnatlan pui dawna heng ba ka hian tlawm ngai hnatlang te piang thok chhuak turin an som ti an soi bawk ani. Frontline leader Romal Soma soidanin ni somhnih chunga an hnatawh hnatlang zawm du an ombel zel ati a an thawh to a mipui thlawpna an hmu tha ti a veng sang atangin an hnatlang thin ti soin sarkar lam chu Lok Sabha Inthlan awangin an la che theilo ati a mi thahnem ngai somtling khawm atangin hna an thok ti soin tun thleng atanpui na lut chu cheng nuai hnih chuang ani to ti a soi. Frontline leader soidanin luidung chu atop hle ati a bolhlo bom an hmang ani deuh ber ti in an tihfai sa an lo pele zel ati a bek tam tak an charkhawm le thin ti soin septic tank thli chu luya an peitlang an om thin ati a aizawl tuitlan ani awangin theitopa uluk apoimo ti asoye puromal soma soidanin an hnatlang chu March ni somni parukhan AMC Mayor Pularin enga sailawin a honga mission veng thlang le model veng in rina atangin an than ati a mipui thlawpna hmun sang atanga andong chu lomom ati thu asoi bawk ani.
Tuikhawhthla bial tu MNF MLA le CT.MAWIA Autonomous District Council Chief Executive Member Purasik Mohan CT.MAWIA chuan tunkar thawh ni khan Mizoram Assembly Speaker Pulal biak zaman MLA atanga ban ani lo chan tur soifia tura ti angin Speaker nena channa athe lut Mizoram Legislative Assembly Speaker Pulal biak zam hian thamasa March ni somni pani khan Rasik Mohan CT.MAWIA hi show cause notice pe in CADC MDC Doimoi Daving Chakma Nena Changa CADC CM le MLA ani kopchung changa complaint don thu atar langa Assembly Speaker chuan CM le MLA ni kop awanga dana bo chhiat thu Purasik Mohan CT.MAWIA hi shatirin the Mizoram Legislature member removal of disqualification Amendment Act 2006 angin MLA atanga ban ani lo chan tur chu April ni som panga ma a in soifia turin a shatirani Speaker Soidanin dan an lau nei to sa zol zoin mithiam tin nen ngun taka ngai to hautur ani don ati a dan manga dik taka rau rel ani don ti asoi Purasik Mohan CT.MAWIA po in show cause notice chana hi April ni som panga a thelu ti soin official thil ani awangin soivek arem ri lau ati bokani MLA Inthlan hunung berkhan Purasik Mohan CT.MAWIA hi CADC CEM ni chungin Tuikhawhthla bial atangin MLA a thlantlin ani a CEM le MLA ni na achel kop me kani Nimin tlai dar nga vel khan zo khothar India le Myanmar inkalpo na le khartak hon Putin mipui an pungkhom thudon danin ramria khwa pani zo khothar le Myanmar lama hian mipui an pungkhom ve fe a hun engemaw chena le khar to chu hon le an phuta Assam Rifles ne atanga thudon danin he punkhom na hian boina te naw chhuakin gate khar na ero hon ani lawani tun haya Mizoram tlona a Union Finance Minister Nirmala Sitaraman chuan free movement regime chu ramven himna apoimo masakawangin ti topri ani atia External Affairs Minister S Jaishankaran April ni som pakhata Mizoram atlona a free movement regime ti top na san so India ram himna an ngai poimo masakwangani atia chen on ram abwai re awangin dan phallau thil aron lut na saleti soin ram himna tur ani awangin FMR chu ti topri angaya mi poisha thiamna an ngen ti soin chen omram buai na chuan ngai o se ti top kher angai ring lau ti asoi bokani tlong lui bul ailong kaya thlam pakhata cheng la tlan hlui hra sel kum somni parok chu nimin jing khan thiam mo ani a chen pui mi pa chu police ten thu zofi atan an la thulak nei na tarlan danin latlan hlui hi mi pa pakhat nen thlama hian an chenga kaushan dan anga in nei ero an la ni lawani an chanchin sha te nung nimin pia khan an pani in rei eka mamo sang sang an lama hokunga thlama an cholna thlama omve te chuan an in ti thiam lo wangin tlan hlui hian scooty phardingin an thlam lam apan chana an hu loka mi pa jok po hi akal vele ngal ni in an soi ailong branch wai me shrai to te chuan mi thi anom thu hi jingdar kwa vela an donga amuna kal ngalin police thlen nuwa ruang hi postmortem tur la kani amuna kal te chuan twal thana ani le ni lo an chat lo thu an soi ralin thisen truk fai tok lo ang lek ero an mu thu an soi thunga ni ailong branch wai me thlen lai po hian a chen pui mi pa hi a om ve a police chuan thu zofi atan an la ngal ani khati zong kha chanchin thar kan puan thei chu ni